chu tawar ho tu pa churon in lanin gujin chuan alo in mel sha tir le wata a master sha thu le chu hmuna chuan alo kal to thu chu alo shila step a chuklai chuan an lo en renga in chuan a inner core cha ti reng nen engtin nge ala dam jok ni alo ti a jui po chuan mi chak takani ti alo she theya an bula thlen ma chuan gujin chuan an ma ni dai dan nan berial lo siama ma se chu po chu engma lo ang main aron pal tlanga in chu pan vatin anne na chuan ka du zo takini heta kabula hian omla nuam satakin kumsang chuang kadam ti rangche ati makan lo ti hle maya lelam hoya akalla chuan in chuan a power mang chuan ti dina hantuma nasatakin a spiritual power chu amanga chu pa po chu anui suka a jui chuan lo dana tuma nima sela gojinin lo dangin iti boy ni chuan in hian atwar phang alo ti ve boka an entering ngota chu pa chuan in power chu lo dangin a pelet le veka in po chuan makati hle ma se chu pa chuan I thil phalna lom thu ka soye ma se khang thil huli tuk te kha chu mun danga I mang changkai zo kang alo ti saka a jui chuan to ken thleng nan I ti na emni alo ti ma se ani chuan nilawe ti in to ken chu an du ani chuan mishing hi relma chi livestone chu an la ka an lo pe ka ngai thu le chu mi nuwa chau osam takin lal chu an mu thai tur thu alo soya a jui vek chuan chung te chu a omna kan sha theinan hin min pe vela mishing ha omna chu mun zau takani si alo ti ma se pe ka tum me lem law gojin chuan thil thlo zo ka thlengang ti hlawin I chhuak ang u ti in a po chhuaka chu pa ne na chuan an thil du chu an lo lak tur thu chu a shil boka pon an thlen to nu chuan to war nei tu pa chuan a power mang chuan va khoi atum nge ni thil dum kut ang deuh hian in chu a tok man teu hle mai ma se a hoilet mana chu thil chu ti bo ngalin kongka chu khar chua in ama po chu a chak lo mel hle maya a kun deuh lapa abulami chuan alo boi pui ngal tawar chung bok chu lo lang le in anei tu pa chuan room pakhata hian mi pakhat mai tuam hi alo bia chu pa chuan engwanga water condensing bis chu kalter mai nge ani le atana a inner core chha ti thatna na apoimo thu chu alo shila ma se ani ro chuan chu mai in ati dam theilo thu in lo changa in le gu shin po chu mishing ho omna an lo om to in chung pakhata hian an lo om du na in chuan engtin nge an zun mu ang ti in azota gujin chuan a chempe thil ti thei chu phorin chu mi morin a ko na lam chu an kal na tur lam ani thu le chu chente chuan an zon na a pui thei tur thu chu alo shila in po chu alom le hle chu tia anom lai chuan a jui chuan in churun kawin sakor tu lai lir hi alo le hi alo ni zuk chukin in chuan sakor tu lai lira chuan ka chuan chak na rei tu asin ati a chung lama chuan an lu du na gojin lu ve atum cha chu a jui chuan lo lu lo tur chuan ati engwangin tiya zo chuan amma le nia a le lo tu chuan a sakor chu a kai turani ati a leilon chu la in alu san da ya gojin po chuan sakor chu ka in an kal na tur chemin a ko na chuan a kal puya kong pakhat chu zo in ta chuan an ding ta chu hun thleng bak chu chem chuan a shrai theilaw ma se chu mi nai vela chuan an thil zon chu a om to ti an sha a jui le in te po lo chukin chanchin chu a shila gojin chuan in chu yan shuang chu kau turin le a puina dil tur chuan ati ma a thil pek mang chuan an kawa rang takin lo thleng ve ngal in chu alom hle maya a mule thei chu ti chuan ama ne na chuan an thil zon te chu shilin a omna chu en sak tur chuan an han ti yan suang po chuan ol sam tak chuan a mungal maya anom na changa hlawak lawa chuan alo oma ma se chu thil chu lui anga omin ama veng turin magic sian alo hwal ve hli alo ni chanchin chu yang shang chuan midang ho ne na chuan a report le ngala chu mun en tur chuan rang tak chuan an kal ngala an va thlen chuan mishing chen khathi lo omin chu muna chuan in thoina chi khathi an lo kalpuya chu chi livestone chu
dragon god an ti hian lo veng chu ni in chu mai ba ka a chhe vela cheng mi te chuan pathian anga bia in an bu le thlai te a that na na a hne na tong cha in anupuya ta na mishing an lo hlan tur thu te chu an lo soya chu dragon god po chuan nuama ti in a lo nei hwa hwa a an pia chang chuan chung zong zong chu an lo ngai thlave veka gujin chuan plane nei in atu ka in hlan na an nei huna a matrix barrier chu meichhia anupui tur lak lu nan a hong ngei do na chu milai tak chuan a kor in ti bo theina chu ha in alu rudon ati a e in chuan ke mishing le malo changin anupui tur anti ai chu kalo kalang ka spirit power atlem bera a shelawang mishing nge fairy kani ti ati chuan an ngai twa hle a mase gujin chuan lo rem ti in lungai su keiman ka thei to pin ven him kalo tum don nya alo ti a atu kalo ni chuan e in chu lui ma a chuan korsen ha chuan ading rana anunga chuan mishing ho po chu lo bok khupin dragon god chu an lo awa chu vele barrier chu ron in hongin e in chu a hi blue ta gujin bo chu in ti bawin a thlok lut ve nga la a jui le yang shrang te chuan pon lama lo ngakin barrier chat vele an lo pui ve don ani gujin azu khen chuan e in chu azong wata awa mu chuan a tha empty te azota khonge dragon god chu a ati chuan wain la turin a kalbo ti in lo soya gujin chuan an thil zon ber chu a mu empty azo chuan ala mu lo thu chu alo shila an zong du na dragon lulem pakhati mu in gujin chuan a power chu a mang zewa chu vele chu milim mi ta chang chuan engron in kap chhuakin an du ber chi leaf stone ngei chu alo lang ta a an pan hnaya la kan tum lai tak chuan dragon god chu alo thleng mana a in ti bo ngal e in po chuan alo chhon wata chu dragon god chuan min hlawem ati chuan e in chuan lau lawe celestial mi pasal ka nei hi ka in chuang zok ti te chuan alo soya ani po chu alom ru hle a chong ka mi thiam hle mai ti in an bula chuan gujin chuan alo en ve renga e in chuan chula iwain lak te chu in ta che ati a chuti ra wain chu a thli saka a in tir don lai chuan gujin chuan nung lama chang chuan a chem mangin ron vi atuma ma se alo shipman tlat gujin chu ati leng do ra e in po chu a shoka rek ngalin barrier chunga a in teleport ngala e in nen chuan gujin po chuan an zui ve ngal ma se chu huna chuan alut ve thei si lawa e in chuan chulai chu she omati hle a power zong zong te a hi vek thu chu soin a chak lo pha hle a dragon ko chuan a tira changa mishing ani lo ti a sha tho te soin a hin power chu a hip sakta a inar chu lak sak nge ya tumani chuti lai chuan gujin po chuan a thei top chuan barrier chuti chhiat lo tum ve ma se a thei lok si law e in la chu a power chu hlau zelin a kor po chu a lak saka gujin po chuan a top nan ti ni om hian na takin a chem chu avaya barrier chu a chheta e in chu lavatin dragon god po chu a leng lopa a in so na ve deu nge a thin rim hle e in inner core po chu ama atanga ron chhuakin gujin chuan a power chuan alo la a da lut le e in po a ron har chhuak ve le ta dragon god po chu a thin rim hle maya dragon tak tak anga in ti changin ka that don khop mai che u ati a beile ngala a chung barrier a chha ta wang khan pon lam barrier po chu alo chewe a jui le yan swang po chu an lo lut ve do na ma se chu ti lai chuan gujin te pahni po chu dragon ko chuan alo man le mana an power chu a hip chwa sak ve ve engma an ti thei si lo an ni la chuan an che thei lo wang chuan ma se an shan te chu ron thleng manin an lo chan man cha cha an vai chuan be hawin a to pa chuan an that thei ta e hin tla tur chu gujin chuan awa puya awa dong chat I cha em ati gujin chuan an master servant pick chu a tholo thu chu alo soya a power chuan a han en chin vela tinge ati chuan e hin chuan a chan chu ati ya ma se midang ho chuan an lo be mana a soi zui lem lo an that le that lo te anin zot hloma gujin chuan posonin e hin chu
isoi tum kha soi ro ati a mase akut na mu chuan e in chuan ti dam sakin alana emte ati le nu chuan a jui poron in rol le in atlai to in lampanin ikal tuang u alo ti a e in chu kai sonin ka thlo ho puyang che thil thadeu surprise tur che ka nei ati a Foxland lel nu arau chu lo langin lin mau ne na chang thing pui indun pui tur som na message alo donga ole tia changin a thon let ve ngal ama chu a chak lo me hle a jui ven hi ma tum na lama amak nei akutami chu enin a hlo om hle mai he thil hi ati a ama a in ti chak thei nan chuan a in cultivate chu ti lai tak chuan a hnung lama chang chuan chhum dum tharau swal hi ron thlokin ama chu lu chil ron tuma ma se lo shevatin a in ti son lupa chu tharau swal chu demon lel nu quinglin kha alo ni a rau chuan a thil ti chu ban san turin le nine abuse om turani thu te asoya ma se ani chuan I tu padu tak wangin ka chwa pha a alom hle mai te alo ti a thin rim hle a jui chu nai lo tur chuan ati a ma se ataksa alu chil tur thu te asoya na sataka anin nyal nuwa a to pa chuan a rau chuan a ne tangang lawa a taksa chu kingling chuan a lua ta a tlatha chu lin mau chuan lo poma I cha empty in a bia a ma se a rau chu ni kho she lawin om zui ngal Daze mountain chu lo lang le in an mani veng tu protecting barrier chu a chak lo tel tel ti an lo soya chu ti mek lai chuan e in chuan a ruma chuan an master servant in somna a bawa wang chuan lim dewin thil lo ngai to a jui chu ron lang hlolin enge nui vur vura I lo ngai to iwa hlim om ve master servant pick about chu ati a engwangin nge ka hlim lawang alo ti wat bek pakhat hi ron phorin e in chu a pe enge ati chuan honglai ishima yang ti ina shila a han hong chu thil te sep sep water condensing mountain soil chu alo ni chu chuan an hun sun mu theina na pui thei don thu le thil wang takani thu te a shila a jui chuan naktu ka gojin chu mang cha ila kanjin kong kan chan ngal don nya ati e in po chuan gojin loading reng chu a mu kawin afalin kanin be thei ngem ati Pona chuan an chuak do na gojin chuan kanin zom na a chat to boka ilom hle ani mo ati chuan o alo ti ya ani chuan mun danga ikal sun ngal do nem ati chuan e in chuan an master alo shil to anga an thil zon chu zon pui tum tho le ama chau chuan a hlo omarin thu te chu asoya gojin chuan masterin a soiwang ringotin mo ati nilawe ka unau pa angin ya ati chuan aril ru chuan gojin chuan ani chuan brother dang ang lekin ani mo min lo en ati ru gojin chuan pui kher ngai lo thu in lo changa ama pui tur chuan brother dang anom thu chu alo shil e in chuan aril ru chuan noksak min ti ani hi alo ti ve boka naktu kain chwa don chuan ka mu man don lo chewa mangcha le ti in she tak chuan an kal sang ta Daze mountain po chu lo lang le in ama agojinan azin na a shrai pa khan an chen chin chu alo shila an sky covering umbrella chu ushwa in alo siam dang lama gojinan apek tak thu te chu a shila brother te chuan chu wangani chu kan tlang veng tu apan tel tel ti in aya chak zok 9 star lamp chu manan tum ta an plan chu pona chuan lamfeng khan alo ngai thareng hi alo ni an brother pakhat chu en thla in a in ti bo lai le lemziak pakhat a lut lai chu a mu a pawar chuan rannung pakhat chu a zui tira chu hmuna chuan mishing pakhat a bial nu hi alo thuk ru hi ani lamfeng chuan chu thil a mu chuan alom hle an mani ti chiat na na mana tumani a chan chu chutia mishing fairy te omna om chu dan phal lo ani wangani Zing alo ni chuan a jui chuan a kongka chang chuan a han kawa a run chuak lok si lawa a kau non le e in chuan o ka local ti in run chuak ve nga la chu ti lai chuan yan suang le ku shin chu an ron langa yan suang chuan engin ti don khonge kalin tum a ti chuan a jui chuan water condensing mountain kan zong dun don lo ti in milo zui rumya su a ti nge ya ani la chuan
nang zui mai turin hun ka nei lo alo ti ve bok gojin churon kal ve le in a jui chu a pot shanga a ne na chuan e in chu anaw ang che ani thu le a ti du da a phal lo tur thu te chu a soya a jui la chuan lungai lo turin le a ven him tur thu chu alo shil ve mai bok kalatum chu pot let le zelin e in thil du te le sak tur te chu a shila an thil sanan mu huna ama shilwa tur te chuan a ti a pakhatero in anin mel hle chutia anin po boila chuan an chi leaf stone la kha a ron lum sona a lum bauda ya an zui ve ngal an zong zela anin chen shanga a topa chuan bridge pakhata in to khomin an mo lo thu chu an soya uluk zo ka zong tura kalan tum lai chuan an ma ni chu engi muthil sen hian alo ti dinga chu vele hoin an bula chuan an chi leaf stone chu mishing zia alo omin an ma ni chu adoi hi alo ni a ani la chuan khonge kalin tum heta ka omring hi ti in thoveng takin alo bia a makan ti hle an vai chuan nang hi chi leaf stone khamot ini an lo ti a chi leaf stone nu chuan osam taka underwall le ta du lo thu te le a thil ti tum underwall atanga a chwa chan chu a ti zo ma chu a le don lo thu chu a soya enge ti an zo chuan a thil tum ber matchmaker dimagot ni ani a mi te in mangai tira unresting anti maina aken tel ra chu a min chuan ala kho manga yani chumi tur chuan an mani puina chu adil ngala an ne na chuan indu anga ka omin du chuan min pui ula ti in yan swang le a jui chu in mangai der turin ti a chan chu an pani chuan deru re ma changa lo kalan ni ba ka lal fanu le lel fa pa an ni na a anin milwanga ni a chuan e in le ku jin te po chu an master servant pe ka chat to awang chuan anin kop thei tur thu chu asoya a jui churon in rol batin e in ni na in kop tir zok tur chuan a ti a e in la chuan ngoi mak ro alo ti a tree leaf stone la chuan ka du angin ti ula ni mai alo ti ve bok e in chuan chutia an thil ti tur vel chu zotin in nei te angai do nem a ti a in nei te chu thil mai ani lo thu te soin a tak tak ani don lo thu le a lem ringot in anti turte anti don thu te lo soin an kutere string in a khai ra te chu ani khat chunga a min angaya chumi tur chuan anti turte chu a shila in thil ti turte in ti chungin kei chu ha chol na tur kan zonga nge ti in a kal sona anni po chuan thil te chu soi hawin chu ti lai chuan e in chuan a thil zia na a ti bau thu ron soin engi thil zia na an ti chuan rang takin a jui chuan a mi nei du te a zia khom na alo ti zuka e in la chuan ngoi ro alo ti le a yan swang chuan run chan watin a jui ne na chuan nang ni mi pa pon in du in thlang theya ke ni pon kan du danin kan ti yang alo ti ve a e in bula chuan kalauson pu yang che alo ti a gojin po chuan ke pon kalauson pu yang che ni china itlan na khan nyang ati chuan e in chuan angai lo alo ti wata yan swang min son pui se atok ti in ama chu ka in atlan pui ngala an nunga chuan a jui chuan angai lo kanin chen sang tur ani hleinem ti in gojin chu shwain an zui ve ngal kal ho vekin an zonga ma se an mu mai thei lo bok nen in chen sangila kan mu ma zo kang ti in anin chen sang le a e in chuan mun tin chuwa en kwal vela ma se a mu thei re lawa an nunga chuan gojin chuan alo zong ve zela a mu ta a chung chu kewin a han ena a mu du a mu lawan yang a lom mel vak law chutia gojin an alo en lai chu e in chuan mu in avalak sak wata a ne na chuan i mu ani ti ro a ti chuan i mi du le ko pui du te chu ke in lo than sak thei che ka ni hleinem ti in a kal da ya e in chuan han en ve chuan gojin ming ni lowin a jui ming chu alo in siak ti a mu chuan thin rim tak chuan fox pakar le tuk ti in ama zong tur chuan akal ngala gojin la chu a thin rim ngang mai abula thil te chu a pe ta a ke zok la chu anada isi ma se a han ngai to chianga thil in sia kha e in kun siak ani lo ti a she chuaka a jui thil lo sia lek chu ani a gojin chuan ni e ama zi ani theilawang a ti ve bok chu
chu ti lai mek chuan e in chuan a jui chu alo hau meka ani la chuan ke ai mel than lawa chu wang chuan isha chwa theina na ka ziani kha alo ti a e in la chuan a minga ziana paper chu a potla a ama chu a pe maka an pe atang chuan gojin chuan lo mu fu in alo lom ru hle a aril ru chuan ni e in chuan keima hi min du chiang alom alo ti ve bok a topa chuan an vai chuan in mukhom le in an ti tur chan tur chuan an in chen le a e in le gojin chu kal dunin yan swang le a jui chu an kal du na e in chuan gojin chu awin a thil zia kha soi puya tum chu lo pot chatin thil tui deuh ei turin ka shwa yang che a ti a an kal le ta chu ti lai chuan a jui te po lawin zoi ve zelin a jui chuan bek te an zor hi mu in alo ena yan swang chuan me chedang angin a chunga lom thu chu alo soya ani la chuan a thil soi po lo ngai to lo chuan e in adu angem o alo ti ya kawasonga nga kawaso tange ati a akal chu yan swang chuan awin a kuta thil chu alo langa arong alo in thlaka a chan chu a thik wanga lo ni yan swang chuan chutia ril ru apu chu makati hle a oi lo hial bok e in chu lo lang le in thil lo e meka gojin chuan thil dang churon keng le in a pe a thil ei lai mek chu ken tirin a thar chu ala a eya han tuma gojin chuan a kut chu wado in a ei tur ken chu pe ka tuma mase ani chuan a kut sok chu la in anin kaya e in chu alom ru hle mai in kai chung chuan an kal du na gojin ngei po chu anui ver vera e in kuta thil om po chu a rong alo dang lam ve bok a jui le yan swang po chu lo in zui mekin yan swang chuan an ti tur chu tiwa tiang engi ti la idu ati chuan ani la chuan chu mun chu abeng chengin anin thu chu alo soya yan swang chuan an ma a pas chi an zor chu a mu a mitala hle a zwat nu ne na chuan arima tui hle mai ti in a en dau dawa chu a jui chuan lo mu in idu chuan lei mai ta che ati chuan a ei lo na re to thu le anu a chan nu changa ala ei me lo thu chu yan swang chuan lo shela chumia han sha chuan a jui po chuan le sak nge chu a du a bracelet ani pe kharon tilangin chumi ne na in thleng chu atuma ma se yan swang chuan alo rem ti hau lawa chu bracelet chu thil hlu takani thu chu soin an ti tur pakhat thil in pek ton chu chuan lama soin chu thil chu a thil pek tur aya pe anga in ngai turin ati chuan alo rem ti ve maya chu ti chuan yan swang chuan pas chi po chu amana leita an pani chuan chudu nin an eya an chan chin te chu an soi du na a jwe bracelet chu thil wang takani thu te le ama chu thil chalo le lo om laka a ven him pha don thu te chu soin chu mai ba ka ama petu ani chuan angai sakhle ni ti te chu asoi nuala a jui po chuan angai to ani chu arin ang alo ne lo ani ti te chu a she chuak war ra fo khuina rao chu lo langin alo har chuak ve to ma se ama chu adang lam to hle a ko chunga chuan kwinglin kha alu ta ama chu alwa lan wanga ni ama mutur chuan lin mau kha lo kalin a har chuak chu alom za te aron shila a rau chuan a hairpin chu wa sak tur chuan alo ti an pani chuan in bia in a rau chuan lin mau chu atana mi hlu tak te zinga mi ani thu te a shila alom hle ani la chu alom za te chu alo shil ve boka a minga a han kau chuan a rau ko chunga chuan kinglin a om ti re nga she si lawa kinglin chu alom lo hle a chau thu chu soin a chwa tir le e in le kushin te po chu lawin sui zelin mun pakhata an thil sho bamboo dragonfly hi an mu e in chuan adu hle maya ma se chumi nei tur chuan in ti siak na chuan an telanga ya an tel tange nge anin ti siak na chu noodles ayani plate pakhat chu mi pahnih zelin ei dunin a chakber chuan chu thil chu an nei don ani e in le kushin te po chuan thei to pin an eya an ei zo chep tia chuan an noodles chu a top na a in som na e fu pala anin en reng lai chuan an pe ami te chuan an zo thu chu ron reportin an thil du chu an nei thei talaw
Heavenly Palace chu lo langin Emperor chuan message pakhat hi lo dongin chu thil chu lamfengan aruka athon ani a chuti lai mek chuan Daje Mountain chu lo langin an brother pahnih te chuan an tlang ven himna tur spell chu an lo boipui meka chuti lai chuan meiche pakhat hi lo langin chu nu chu Lady Hangchaw ani a Gushin na nute ani a arun thin rim hle alom lo na te ron soin an ni ho chuan an ti tur ber pakhat Gushin ven him chu an ngai poimo tok lo ti in e in chu a chan bera nga in ti hlum te chu a soya an lo pompui lo hle in te chu lo lang le in Gushin chuan mishing ho in nei na hmun pakhat thil sen in zar cheuhna chuan a lo shwaya chu hmuna chuan tala an da ani chuan mishing ten an rin dan chuan dam chhungin anin hmangai ton don ani chuti chuan an pahnih po chuan an hmin chuan na tala chu an kal hnan ve a an cha bila chu Gushin chuan a pai dai le nga la inin nakina kan hong le duang chu a ti chuan an hon angai to don lo thu le an ming an kal hnan angin an mani po chu an om dun rengang alo ti ve a Gushin po hian in chu a du ve ani Daje Mountain na an brother te chu lo lang le in an ni chuan an thei to pan chhuat tur thu le an masterin akal ma in an mani pui thei tur thil a nu chia thu chu soin chu a chu le ni chuan kan hmangang ma se in chu kan ti hlum thei lo ani ani po Daje Mountain mi le sa pakhat ani a alu ve thawani an ti chuan Lady Hangchaw chuan ani wang mai mai in chu tiang chu in ti don na mo alo ti a an ni chuan lo nga ka lo do thei sham tur chuan an ti a chwa san ta a pakhat janju jok chuan a thil soi chu a boina pum pui ti bo thei tu ani si lawa alo ti a ma se pakhat jok chuan lungai lo turin le hunin anom dan tur chu a shil mai tur thu chu alo soi ve bok chuti lai chuan an hming lam ri pon lama sha in an chhuaka a thil ti ruk angai zuang mishing a thu ruk thu chu an lo sha ta wangin heavenly punishment ama shemna tur dong tur chuan an shwaya chuti mek lai chuan in te pali po chu loin mukhomin chilip stone chuan an ban buna an thil ra chu alo en saka in ta chu arong po amoin alian to hle maya yan song ve thung chu en ve han tum chuan engma ein thlak lawang ti in a jui le yan song nge chuan an han leka ma se tlem te chuan alo in thlak ve a chhong hlom hle ma se adu ang rong ala ni chia lawa hun an la nei ti in an vai chuan adu anga an thil ra chu a om va theina na thok chaber tur ni ya asoi in nei lem tir tur chuan mun phakata hian a shwaya korsen chu an hak vek anga ya an chan ma chuan Gushin chuan in chu lo ngak lok turin a shela man mo takin atlan chuak ngal in chuan a kor chu in belin alo ngak ringa chuti lai chuan a jui po chuan yan chuang chu alo ngak ve meka alo lu tur chu a kor mor chu rapin a ron lulu ta ma se a jui chuan alo danga an pahnih chuan anin fop ta chuti anom lai chuan chilip stone chu ron kalin a ron mu a jui hne na chuan I mai sen vexia I first case ani mo ati a chuti lai chuan yan chuang po chu a zak lutuk chu a kut chuan alo in zap vela a thil ra te po chu a ron liana a rung po a moi to hle a chu lak sakin hey first case chu a thok chale mai ati a yan chuang zak lutuk chuan in te hi an zo to em kawa enange ti in atlan chhuaka a jui chuan umin thil thleng kha shil mia swang che ti in atnunga chuan atlan ve ngal Gushin chu ron thlengin in ne na chuan ikor chu in me hle mai ti in a thil odeu bamboo dragonfly kha pe katuma in chuan alak ma chuan a kut pem chu a mu a hemi tur hian poisa tam tak ngai don si a in hliam pha box sia ati chuan Gushin chuan a hne na chuan a do thu chu soin tu na an thil ti ho chu a lem vek mani se atan chuan a takani thu te chu a shila ka thil pek thom tak hi min don sak the ngem ati chuan in chuan I thil soi te hi a lemani tiro ati a ani lo thu soi chuan lom tak chuan a thil pek chu a don saka muang chang chuan anin hnaya anin fop zui tabok anin thla fel deuh cha ti chuan midang ho po chu an lo thlenga a thil ra te chu a han la a
ka ti tur ka hlen ta ti in Livingstone po chu alom hle ma se a le khabu han lak chuan enge mo diklo omani ti a she theya midang ho chuan enge diklo an lo ti chuan tu te emo restring chu a chatani ti in a le khabu chu a kewa a ming omna a en chuan an brother Janju mingle angai zong nu chu an lo ni a boina an to ka ni ti an she theya Livingstone chuan an brother chuan mishing angai zon thu te chu so yin tuna shem turin an shwaya ni ati a heavenly palace chu lo lang le in an brother chu an lo shema na takin an lo wa a midang ho chuan an lo en chupa ti thian nei si lo an brother pakhat po chuan chan tumin alo be ve meka an ni ho po chu an ron thlenga an han mu chuan an khongai hle a an brother chuan ngai dam te lo dil sakin midang ho po chuan lo zom ve in a thil ti swal a shelo ani tun chum chungai dam sham ro an ti a e in churun chung chuakin pathian te nu in mi zong zong ang khat veka in za ton turin mi shil hluma chu baka mishing te chu fairy le naron kalma se engma an ti theilo thu le an hlo om lo thu te chu ron so yin thil dang po chu a soi chewa a shem tu pa chuan I aya chung zok te I za lawin I chong tam ma ma ani ti in a pawar chuan zuk ti na tatum chu an lo veng ve a emperor chuan top tur ti in e in ne na chuan pathian te nu in fairy god demon underworld te le mishing te omna tur fel fai takin a siama adai dang thlapa chu chan thatau wanga ni thu le boina a chwa lo nan ti ani thu te chu shilin a soi fia a an brother kharon in rol le in chutia anau anga a en a zir tir chin ni bokin thil ati swal chu ama thiam lo pakhat ani thu le a zir tir that tok lo wanga ni ti in ama chu shem zok tur chuan lo ti a gojin po chuan ke po in atwar tur chen khat ka twar pui ve ange ti in a pen nai ve a chutiang bokin e in po chuan a ron suya midang ho zong zong po chuan an twar sak vek thei thu soin an kun ta a to pa chuan an chan rual ema wang chuan emperor chuan daze mountain hingreng discipline ho chia in an twar pui tur ani ti in a rem ti a an brother pui nan chuan an power chuan barrier an siama ma se a shem tu chuan awak na tema wang chuan an hliam na sa hle maya chu thil chu a mu thei to ngang lawa wangin brother jin jaw chuan chwa tir vekin an hne na chuan daje mountain ati hming chha thu le poeti thu te asoya atana an twar te chu alom reng tur thu te asoya abak zong chu aman atwar to tur thu te chu asoya ama bok chu an vole ngek ngek maya atopa chuan atwar thei to ngang lawan yang a thok chu atopa avutupa po chu topin emperor ne na chuan a thok to lo thu chu a shila janju po chu chhuata chuan a tla a midang ho chuan a that lo ngai venin an lo kil ngal tuak bok